darkar ingi muzat aliam hnu po chuan chu mi panau pang chu a thupna ngaya ala thu renga eitur tlem te chu order ve in a thutna atanga tho son atum reng reng lo white stan chuan thilmak ve tak ani ome a chan chu khatianga mi panau pang kumriat mi lekle ngal kha engwangin nge ama chawa athuta anuli apate hi khoyangi an omang le ti in alo ngai to na save hle maya chu nau pang chu an restaurant aron lu tir khan abulakal kha an ngei chuan a sia a ma se akal san le tamai anyang chu mu zui tu reng reng om talo ani reife no pang om dan vel chu white test chuan alo thli thlai ro ve renga ma se darkar engi muzat aliam no po chuan no pang chu ama chawin alo om reng ti awa mu chuan awa pan hnai ta a anule apa om na le an hming te chu an zot vela ma se chu nau pang chuan chong hrimia lo ang mai in do kan lam chu chi chang lavin amel ta char char maya aka chu a chi tlat mai white spo chuan chu tianga ma ni fa ngei po kalsan du tu chu ani na zon chwa wata a phu tok shem na pek mul mai chu alo du hial to a an na tho hun a zo hnu chuan angai te bukin no pang chu awa kom thale a no pang po chuan a hma a athil order to tlem te la om chu alo eve me ka alampana waitress rangkal chuan ati tim le hle mai leilam bi chungin a thule ngal wata chuta abula waitress rondingin azukun hnaya damde hian mama khonge inule ipati an om ti in no pang chu azuk zot le ta ma se no pang chuan chan ngei na a she der lo zo na chi sang sang adon te chuan ati hlau thong lek lek hial to a engma no pang chuan soizai arel taxi lawa chuan white chuan do kan chu an envela chuta le khathem a muta tlat mai no pang khan akuta alo hlia deu awang khan atira alo humai lo hi alo ni a phim khur taka no pang kut chu da sonin akeng kanga an chiar che mai chu arang thei angberin police lam te chu awa bengal turum ruma police lam an lo thlen chuan no pang le white test chu ron mu ngalin white test chuan no pang chu eitur alo peve me ka no pang po arila tram to hle ti sha takhian alo e bor bor maya no pang lo enkol tu white test chuan police te chu ale ka mu chu lo pe in he no pang khong ai thak takhian kabiakin min chang do silawa abula hele kha hi kachara karon bengal ta cheu ani kha alo tiwata police officer po chuan chu le kha chula in an chiar zo mek chuan leinat mel takin no pang chu a ena chu no pang mel atang po chuan thil har satak alo paltang to ani ti a she thei maya no pang bula chuan awa thu a chu vele hlau mel takin chu no pang chuan tlan chhia ta tum ta thut mai ma se police officer chuan alo man hlova chu no pang la chu a che vak vaka police station lama an shoi pheita ani police station an va thlen chuan no pang chu jail bula no pang ril hlel om anda na thina chuan an lu tira chumi panau pang po chu muang chang lutin pindan kila thu in zoite in a in nit fuya officer la chuan ti ngai na she to ngang si lo atopa chuan social worker kawin chuta chia chuan thil om dan le ni dan chu a she theita social worker chuan no pang chu awa kom vela chongdanga achongta ka wang chuan chongle tu tur an kaule tawata chu nau pang chuan anu omna a shat lo thu soin anu chuan thingpui dora lo ngak lok tura a shil thule chome a leilok tur thu nen akal santani in a soita ani an le khamu po officer chuan social worker ne na pe in chuta che chuan ani chunu po chuan a mu mek nau pang chu nau pang naran mai alo ni lauti a sha tak ni horop chhedeu hian alo inziaka aziak tu po ramdang mi ti a sha theya chule kha chuan kapu kapi ka fapa nen hian kan ram atangin in rama malam hun tha kan nei zok nan kan ron tlan chhia a ama ero chu tuna chuan kan let le alo hun ta der mai ma se ka fapa ero hi chu mun hla o ma chuan ka shwai ve thei ri lo awangim khongai takin min lo enkol sakdon nia ti in lo in ziaka an social worker ko po chu a phuchiang khar mai hetiang khopa har san na tok na sa to tak no pangli anu chu an khongai ta hle maya
anu zon mu sak ngei chu tha in an sheta a thei dan anga ma la ngalin an thil chui tur chuan hlawtlin na chance tlem te chaw anei a chan chu he no pang hian anu omna a hretlat lo chu mai ba ka a hlo em thole anu nen mun him lam an ron pan tak tho bak engma soi tur a shebok si lo ama ero chu police officer le social worker te chuan beidong du mai lovin an chui chun zom zela an chan chin hriat tlem te hmang chuan chui na tan ngalin ral tlan ho file tam tak chu an en lor veka atopa mi pano pang thalak chu an mu fu ta hlo mai abul loka anu thalak chu an mu ngal boka chu file chuan ral tlan kem omna address alo injak tel le zel te chu an lom ngei mai an thei angarangin anu omna ni oma an hriat lampan chuan an kalta wangwanga ral tlan omna an va thlen chuan no pangnu chuan alo hlau thong hle maya tu te nge an ni a engwanga zan rei to a ron kal nge an ni ti tele tinat an ron tumem ni ti te chu aril ruwa aron lut ngal zung zunga ma se chu tianga alorin hlel ang chu an lo ni hau lo police officer le social worker te thil tum chu arin ang reng lo ni lo thil chuan omle ngil nei tak zo kani an lo ti ni an thei top chhoin no pangle anu tan chuan aram mi ni na nei thei turin an lo pui hi alo ni a an thorim na ra chu atopa hmu in an nu fadin hmun chu an lo siam that sak zo alo ni renga no pangnu po alom em awangin a tap zoi zoya an rama boina a chho awangin an nu fa in an sahim na zongin an lo ral tlan hi alo ni a ma se an om the chin alo top don tak sia chuan an ram boy le har sataka afa pa shwai holi ai chuan ti in afa pa chu she tak chungin le khanin alo kal san ve to phi alo ni a ma se wa nei thak takin mi fil tak atong hlawa arin phak lo le be se ngam lo din mun mu in alom te em a heng ral tlan te hi an khongai thak le a ma ni ram aral muan lo awangin mi rama an sahim na an ron zong ve sham sham thin ani chu wangin henu khongai thak tak chunga police officer le social worker ba ka waites te thil ti hi aro puin an chuan om tak zeta nufa te po tuna chuan zalen tak le him takin an khosawe theita ani